Episode masakan huang khan sawian chuan skyfire 3 mysterious sense anei theinan test baltlang tur pakhat aneya ti chuan sawian chuan test nei na tur training ground na ke a pen luta burning flame valia zirlai zongzong chu an om vek bok tuntuma hian tlangwal hian engi ati don ti an ngei tua elder panita chu tangzen le tanghuaten en ground na an chuaka sawian chuan elders te hian katan eng ang test nge min ro man ti shet ka du ani ti na zota first elder chuan hi thil pai mo tak ani awangin ke ni elder pani te hian mimal takin kan fiang che second elder atanga be na voi so mi tur the ni chuan he test hi pasa kan ngayang che ti na changa second elder u chen chu a pen chuak ta tanghua chu alung oi lo hle apa hne na chuan elder tu ma in zirlai fi anan hetiangin an chengai lo an engineer hle lutuk ti asoya chutiang chakna manga sawian test chu alutuk lem ni a big takin second elder chen hi 8 star dozong level lai ani boxia atia sawian chuan muang changin tanghua hne na young lady min ngai tu angai lo aking pui hi engtiang taka chaknge ani po apoi mo lo skyfire 3 mysterious sense lo chu ka du ani chuan eng test po paltlang turin ka in pe reng ani ati second elder chuan alo mi zata in ring tok ve hle me mo I thil ti thena tak tak chu kan enang atia sawian chu a church ta ma se sawian hian 3000 lightning movement mangin rangzet na lo buma second elder chuan eo he thil chu win lightning pavilion 3000 lightning movement technique nge ani tlangwal thiam thil engem ma chu inei ve ni na langa tia sawian chu an nui suka second elder isha chiang khop mai ti na changa second elder u chen chuan attack le atum lai chuan sawian chuan a lightning movement technique mangin abum chun zom zela chumi hnuwa second elder chuan a technique pakhat pure yang ka ton hand chu a activate sawian chu man tumin a velehta sawian chuan alo bum zela ma se yena chu a jefu lo tatlat mai na takin a technique mang chuan a khoi fu tatlat mai leya tlain atol le dora tanghua chuan a mu chuan alo lungai hle ti alang second elder chuan mi zat mel zat hian engtin nge kapir yang ka ton hen kha a om skyfire 3 mysterious sense kha I ban san ani chuan ka high rank fighting technique pakhat hi ka pezo kang se atia tuna chuan tumru na khat to sawian chuan ban san mai me tum lo na sameya I thei chuan mi lo bele zok ro ati second elder chuan ilulul ro hle mai engchin nge I tur thei ti kan enang burning flame valley a sky shattering stone step technique ai hian I 3000 lightning movement technique hi achak zok empty mi zongzong yan huang atia sky shattering stone step chu activate a charge ta sawian chuan rang takin alo bumle elder chuan na taka khi katuma ma se a khik thel hlo sawian chuan a heavy ruler ri tak chu ala chuaka 6 joint with flowing ruler technique chu activate chumi pa chuan fire attack chak tak mangin attack let ve ngal bok ma se second elder chuan a fire attack mang vekin alo velehta sawian strike chu awesome takin ati chhevekani chumi hnuwa sawian chu achak lo tana hunram chang chu mangtang kain second elder chuan aron velea nui zat mel zat hin khang chau khammi I thiamati sawian chuan a velet tuma ma se elder chuan alo bum ve thung hen attack na tak mang chuan sawian chu lungpui su dar choi khopin a khoita sawian chuan aron vele tur chu block alo tuma ma se second elder chu 8 star dozong ani awangin awesome tak mai na takin aron khoi zom le lunglian tak chu atike som veka sawian chu leilama na takin a khi thlazui ngal bok second elder chuan yana chu a ngonga rekin a kai thawa chu thila mu chuan tanghua chu alo hlau thong khop maya second elder chuan I chak lo na hi pomro ka du chuan ka that mak thei che kan valley secret technique nei du na kha ban san mak la itan na thazo ka ngatia chuti lai tak chuan sawian taksa chu boro ka aral veka a taksa tak tak alo ni lo aklon mei chawa lo ni sawian tak tak chuan an pia a technique chak ber mai heavenly flame pathum mangin ang riu dalotas flame chu abuat sai me ka lo nia sawian chuan a technique dang mang chuan second elder chu a hne theilo ti ria second elder in chu mu chuan amang ang ve hlea khang hun chung khan aklon mei ka lo bayamo ati sawian chuan attack vai koi nei to pakhat dang alo ma tuna chuan ka hunan ni ve to ati tangzen chuan
Sawian chuan Heavenly Flames pathum azom khom ti amu chuan makati kher mai second elder chuan I theina ka lo hre chiang no dewani ma se lom meisu final strike pakhat ala oma kepo ka in zoom ho lawanga ti a secret technique chu activate velehta zirlai lo n2 te chuan mak an ti hlemea tangzen point hetiang technique chak takhi junior laka tinge manatum mai he kan elder hian angai to na film a hlota em ni lo ti second elder chuan a fire god palm form chak ber chu activate first elder po chuan tool ti lo tak chuan alo endenga heti lai hian sawian chuan ang ribudalotas flame heavenly flames pathum hanga asiam chu alo zo to a second elder chuan supreme fire seal chu a thla sawian lampan chuan a chhuata chumi chan let na atan sawian chuan flame notas chu a chhuwa ve ngal bok technique panhite chu an su tok le a puak na sa tak me chuaka a chevel tlang te chu ati chena sa hle chu thilawang chuan black hole alo in siama second elder chu black hole chuan a hip tamai sawian po an hung tol bok black hole chuan a chevel a thil om zong zong chu a hip lu tan ta tangzen chuan a hla om zia hra chiang hle a tunaka in rot lo chuan he black hole hin burning flame valley pumpui chu a hip bo vek anga tia tang chuan rang takin portal a honga chu black hole chu mun hlataka a thon bo ta ani mi zong zong zirti te le sawian po anmang ang man hle black hole a thon bo nu chuan tangzen chuan portal chu khara sawian an chu tiang thil ti thena siam tur chuan heavenly flame pathum ngot amang ti angai to leta kumtam tak chung chu burning flame valley a nine dragon lightning flame a practice to chung po in ama ngei point he tiang khopa puak na thei thil hi kalati chuak ngai lo he tlangwal hi mi pa ngai chung lam fe ani ti a hra chiang ta le chuta tangzen chu ground a chuka ron som chu a zo to ti a puanga chu wangin second elder chu a chak lo ta tang huwa po alom hle a ma se second elder ero a thin rim hle a tangzen chuan sawian hena te sapal tlang to thule tuna chuan skyfire 3 mysterious sense dong turin elder pani te rem ti na anei to ti a hrila a hlotlin na awangin sawian hena lompuina a hlana ni chumi nuwa chuan a sin chu ziama empire hall a in thlaka chuta chuan medusa kan huta ani sawian omlo lai khan flame alliance sawian kai hroina hnuaya ziama empire a sek zong zong in zom khoma chuan rorel tu ania medusa bula hian sawian a unaw te pani sauli le sauding te an omve bok anni hian alliance atana thutluk na siam turin an puiani chumini chuan lion sek atanga elder pakhat chu hola aran kala medusa chuan an po chu flame alliance zom turin alo somani lion sek elder chuan flame alliance an zom chu an tan chuan choi moina ani tur thule an sek roi tu hena arot na chungchang hriat tir turin akir le don ti asya an roi tu chuan queen medusa ithil pek chu apom nge e be sei thu a sei bok medusa chuan seibel tur omlo chuan indu chuan inkal thei to ang atia elder le sipai de chuan sibayan buka a chhuwa rual chuan fi lo takin anuya flame alliance laka thil diklo in thupa om mei thei ti atilangani sauli chuan lion sekne na inzom nei chu thil harsa tak ani tur thu asaya a una pa sauding chu hengmi te hi pola tel tlak tak tak anni empty zona zoda medusa chuan lo changin flame alliance a hian in pema se ril rudik lo tak an laka an pudreng aring ti asai chu wangin confirm khurle zual angai ani atia sauding chuan alo thlop khop mai chuta medusa chuan ni engemaw za chu ama chawa ombori tur thu athila chuti chung chuan unaw pani te hian harsana zong zong le chinfel ngai te chu an ma ni chawin an lo ma chhon angai don ti asai bok sauding chuan lungai lo turin atia engkim kan lo buai puyang ati ti chuan queen medusa chu a chuak ta saudi chuan a unaw pa hena chuan ahmani khan sawian hena tangin lekha alo thleng ti athila mimal thucha le medusa tan medicinal pill om tel bokatia sauding hian sawian a thuziak chu a hria empty azota sauding chuan a inziak ang chuan asya sawian chu pill towers meeting a akal don ti a inziak sawian chuan a omlo laia flame alliance and call tura an pui awangin lom thu a seibo a big takin queen medusa in a chhuwa san atanga engkim alo enkol awangin medusa hena lom thu a se ni ati
chumi hnuah chuan Ziama Empire pawna tlang pakhata chuan Queen Medusa chu Sawian an athon pil lekha kengin alo thua lekha thon chu chiara chuta chuan Sawian chuan van nei thak takin ma son zel ti rila ataksa atanga fallen heart flame lo omte pai bo turin heavenly soul bloodborne pil chu a refine to ti a inziaka Sawian chuan heti hian a ziak bok heavenly soul bloodborne pil hian kan beise angin na athoka itaksa a hliam zong chu ati dam vek ka beise tunatang chuan flame alliance mo phurna chu ikuta ka da to ani hei hi tun thlenga ka thutluk na dikber ani karing ti in inziaka alliance ka omreng theilo na turle mo phurna kalak theilo na tur kong ka thanga ka kalbori angai ani ma se keima wang hian flame alliance hum him reng hi intan a harsa hle mai thea chu wang chuan ngai dam ka dir mal bok chi ani Ziama Empire ka chu san ma khan alliance member zong te na kalo thiat tir to a tunatang chuan ikuta engkim kalo da to ti a in ziak boka lekha hian Sawian chuan Medusa na central plains a hian mission man mo thak tak kaneya Hall of Souls atangin ka master hi ka chan chu awatangaya ka papo ka chan chu angai bok kan in mu le nge ka beise chu wangin nang ma khanawin encol thala ti a in ziak boka hele khathona chirla hian Queen Medusa chu lungai mel takin oma ma se engtika emo Sawian chu alo ki le nge a beise tlathum tichuan burning flame valley secret chamber alo langa tuna chuan Sawian chuan skyfire 3 mysterious sense technique full version chu a hrethiam ta ani skyfire 3 mysterious sense form pathum po a activate thei to bok technique run te chu Sawian a hriatna alutana a heavenly flames pathum te chu a technique a hian a inzom khom tan ta ani he hian energy in thak danglam na satak a thena chu mu chuan tang huwa chuan apa hna chuan hetiang thiam na hi mi pakhatin aro chun hian crystal ball atang hetiang eng chak tak a chu hi ka mu masak ber na ani alo ti skyfire 3 mysterious sense technique hi kan nam ro hlu takania ma se Sawian nen hian he technique hi engtin nge ain mil ngal em thei ama en chuan he secret technique hi ama tan chawa siam amati mei turani atia tangzen chuan skyfire 3 mysterious sense lo chhona dik tak chu i siam tu in nge siam ti hi tang hua chuan ka hriat china secret technique hi kan burning flame valley dim tu fen iana siam ania ani hi ancestor ro pui takani ti na changa ma se tangzen chuan chu diklo kan ancestor hian a siam lo hun rei takal ta khan he dauchi continent ta hian fight god realm thlen thena na step khat chok ma mo to mimal thil the tak tak panga an oma fight god realm hi cultivation level sang berania Dodi level nen thumunani rank som le panhina ania tuna Sawian level hi pariat na ani dozong level fight ancestor level chau ani atia tangzen chuan chutiang mithil thei panga zinga chuan kan ancestor fen ian po chutiang zingmi chu ania adang pali te chu Hall of Souls pil tower le Guklan ancestor te ani an vai hian thil thei tak tak ani veka ma se an panga zinga an nung ber chu an zinga chuan aro pui berani Dodi bloodline aneya ahming chu Sauzuan ania kan thian nai takani bok kan ancestor fen ian tan skyfire 3 mysterious sense siam tu chu Sauzuan ani atia chu thua the chuan tang hua chuan makati hle meya ani chuan khang hun chung zong khan kan ancestor in skyfire 3 mysterious sense hi asiam ni in kangaya ma se Sauzuan siam nge ani ti chu achiang ta hle mai Sauzuan ti hming ka ngai tu hian le Sawian kan mu hian an pani hian an hminga sau ti thumal hi an nei ve ani chung ko pakhat atang lo piang ani theyangem senior Sauzuan hian Sawian nen hian inzom na engemaw tak anei theyangem chu wang po ani mai thei he secret technique hi ama nen a in mil em atia tangzen pon chu tiang bok chu angai tua ni e hei thil thleng pal chu ani theilo Sauzuan hi ataka chon sau chung ko thla tu ani mai thei chu Sawian thla tu ani arin om ti na ania fight god bloodline nei tu ani bok Guklan nen po hian inzom na thatak an nei ani chu wang po ani mai thei gozunar hi ano pandai tang to in sau chung kwa selian ani achan chu ani hi guyan fanu ania ani hi Sauzuan thian nai takani bok atia ma se Sawian hian an ancestor Sauzuan chungchang engma shelo
ma se chu ti chung chuan Skyfire 3 Mysterious Sense version kim chang chu hlo tling takin absorb ta ani ti chuan a sin chu in thlakin atuk zinga lo ni a sawian chuan Skyfire 3 Mysterious Sense technique hlo tling taka absorb nu chuan sawian chu Tianwang City a ki le turin en bot saya tang hua le tang chen te chuan an thla akal ma chuan sawian chuan ven nge hian lai hmun hi ka chhuah san nge nge angai ani ma se na kina ka tran puina in momo ani chuan min mu theng ka pui nge yang cheu atia sawian a thian thatak lo ni to tang hua chuan tinge hetianga chhuah ngal mei itumatia sawian chuan na tho zo lo tam tak ka ti zo tur oma ka hlo ta ka thian te po ka zon chu angai bok chu wang chuan ka ti buai to long cheu ti in a changa chu ta tang sen chuan thil pakhat thiat non tir chaka duwa Skyfire 3 Mysterious Sense i hmu to a chumi hmang chuan hun reilo te chung atan i chakna chu na sa takin i tipung the ani ma se a chakna a pe chu hi ana sa hle a he secret technique hi man huna hian i film khur hle angai don ani atia tin sherengang che Skyfire 3 Mysterious Sense hi secret technique ania midiglo ku ta a om tur ni lo atia sawian chuan valley master thamong takin omro sawian hian a hmuya hu Btth lu tukang ti in changa ti chuan a thla a chuak ta ani tangzen chuan a fan hmena nakin loka hunram chang kan nei chuan kan hmule nge yang atia asin chu Ice River Valley pon lama a in thlaka chuta chuan poison ga chu zinlan kai chungin atlan chuak lai kan hua Ice River Valley mi ten anron zui bok awful poison body mu andu wang in anron zui ni Ice River Valley a cultivator te chuan anron beya ma se dau hong levela chau an mawangin poison ga chuan olsam takin an pathum chuan a hne thei ani ma se midang tam takin anron la zui don ti asia poison ga chuan zinlan chu lai hmun ama a rang taka chhuah san turin atia zinlan chuan unaw nu heta hit ka kalsan theilo che atia poison ga chuan min ngai to su ka hne theyang beile turin i chak tok silawa har sana lian zo kan to lo nan lo vocal meiro ki ma ngein ka boy puyanga nakina khopuya karon huang che ti ina changa zinlan chuan i chiangem tuna hian ka pui theilo mai the che ma se in lama ka hoanga klan tang tan puina karon di lang atia poison ga chuan ole ma se film khur hleang che atia ti chuan zinlan chu a chuak ta sin chu in thlakin sawian chuan Tianwang City alo thleng to a liking hena tan puina adira liking hian zinlan chungchang hi asaya ya family atang alo piang ani thule a hming pum chu ya zinlan ani thu asai pil region a chung kolian pangazinga pakhat an nia an vai hian pil tower nena in zom vek an ni lian chuan sawian a dara chuan a kwa ya family chanchin engma ishelo em ni ati li fei chuan lin ian ku chu a beng sona heta ka omla hian sawian hi khoi su atia sawian hena ya family chu tuna hian din hun chetaka anding meka har sana lian tham an tok mek ti asai pil region hi mi chrang in khatma se family lian tak tak panga chau hi pil tower nen hian directin an in zomani ya family po hi chu tiang zinga mi chu an nia tawara thu nei tu pola seat an nei theinan an be mek ani chu wang chuan li fei chuan sawian chu ta chuan ikal tur ani lo atia sawian chu achak ema wang chuan li fei chuan alo mel to ka tan to alo ni ani chuan heta hian om reng ro kan li family zinga itel ve ani chuan italen hian sang zo ka min hrual nge yang atia leking chuan a famnu chu tiang mai seilo turin alo thila lin ian chuan nei chungin zunarin sawian hi adu ti hreto a bianga a beng le che ni chuan a za thlak to ngotanga tia li fei hi zunarin alo beng to ani li fei chu a thin rim na samaya i thiduem a zuya amonga a pet shep sawian chuan zaom takin leking hena katlai to a pil region lampanin ka kalangai to atia leking chuan hunrei takkal ta khan kan family longbek hi itan kan lo bot sei to engtika ema chuan har sana lian tak ito kani chuan kan Tianwang City a lo ki le ro ni family te hian thil te thei vak lo maila kan thei top kan so puyang che atia sawian chuan ole thatakin in lo in enkol don ya ti in kalatuma chuti lai tak chuan lin ian chu ama ran dinga min hroi ve don emati ian a chuan ama kalangai thu asaya sawian chu long lampan chuan a thlok chok ta ni fe chuan sawian chu a awa in bek po kan len bemu mal lawa khongain hetiang he kalmal meisu ati ma se sawian chuan angai sak du lem lo
li fei chu lin yen laka a thin rim hle a lin yen chon ka thiam lo ani lo atia ti chuan sawian chu long mang chuan a chuak ta ani tuna chuan pil region alo langa chuta chuan banga poison girl wanted poster da ani chuta chuan mitam tak an pung khoma mi pakhat chuan Ice River Valley ami te hian poison nei mihring an zong fo thin tuna chuan hmeichhe pakhat an zong le mek ti asea a chanchin thria tir tu piang in loman sang tak an dong don ti asei bok ti chuan episode chu heta hian a top ta ani episode lom le tura hian poison girl chuan harsana lian taka tok dona an laka tang atlan chok theyangem ian hi pui turin a hun taka alo thleng theyangem next episode tak an hule theu don nia episode lo omle tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve theu don nia min lo thlir saka wangin lom thu ka sei